Kasagdaw na siya. Di ba? Yan yan lo. Hati wefat lah. Titi may labot sang titi may yang. Hey, Spain nula fel lutuk tak men mo kanin fu lom khop mai. Le khathiam fel lutuk mai. Lo ringa cho te kan va e nganin kan choi kham kan leng vel ni hitro kan len na hinwam tro mo ya di Barcelona chunuam kan ti khop mai thian nuin ni sa kharon hon hitil pe te lai su bot to lu Germany chu bot to tiam Germany cho kala kal na kal cho kal ro. Barcelona Barcelona ni ta to de ha. Okay. Dia hete a chou je la kha ni he mi kong chou je la ma. Chi bai le vek ule when to hey Barcelona Mizo nula fel tak mai kan tong hlol maya ani hi in riat thei dan tur chuanin kan health minister ni lai pirin pui fanu ni a somte ya ni ming nula chuan tak le le khathiam tak ani a hei India rama master degree nei to azo to ti chuan Spain a hianin master degree dang alale a to na hianin Barcelona hian na thatak chelina omani a chuan khop mai hei re kan in kom man lawa amaro chu kan in kom chung re lote hian hun hlim tak kan manga cho te kan e hawa nuam kan ti khop mai choi tur khan kan pa hi kan thlima ma se he choi kham coffee vel in tur zo ron tel ve ni hi he kan hotel khenna khani a tuna hian a in chung bera kan oma a in chung bera hian in swimming pool a oma infinity pool anti angkha chuan heng lai hi bar ni a thil in du te tan chuan in hei pool atang hian in tui cheng chung hian in lui pui kha kan clear the ani zanin chu hei ABBA Concert en turin kan kala kan pain internet am fu lol maya ABBA original kha chun ni to lo ta Spanish hawan nia chuanin ABBA Concert om do na te ka du zia he ria mo chuanin ticket kha kan han ina alo la oma atnu nung berat la nung ber khal alo la oma chuanin kan leve hei concert en turin kan kalani hi high school kan kai lai khanin kan tui pui thin khop maya kan ngai thlatluk luk zela ka metric pass kum khanin zan khat phei chu zan laya midnight show don antia new year eve hianin kilometer somvel ahla ke in kan thian hoin zan laya aba the movie ti hi en turin kan kalalom oi nuam ka tilu ka thengil thelo re reng oi aba hi chu ka du tuna hian in trandona anzai hi a full aron da ka cha khop maya ma se copyright awangina theilova claim te kron da zeu don chawani poi khop mai lunglen thlak lut tuk lo ngai thaveu la ka ti te lun ne na
When to hey kafapain kanu Barcelona in kalhuna chon FC Barcelona stadium ma khan vakal nge yang chote kan vakala ti hianin sakthatan lo tuman lo vochelai me kalonia stadium atanga hla lote a hianin ti hian fan shop an lo siam temporary de win thiale mai torang chi khanin ta tlo ton tam khop mai hai kan wal leng kwal ve zo kan hi FC Barcelona Football Stadium Camp Nou hi Europa Football Stadium lian berania tuna hianin an thiat veka a ai lianin an sadona heituna screen ron lang hi an sak thar dan omdan tor choni hi hei hi hei hi an thlanmual ani a chuanin hetilai hmuna hianin tuna kan enna lai tur bik tak hi chu mihring a phuman phum ni lo an hal howa kha an hal na awapa an dahna ni hi hei then khate chuanin phum hin du lo ta a hal in du zok ten oma a then te chu atlom zok wang te pawh a then chu an manin I phum an du lo wang hrim te pawh khani ta khan khatiang khan mi hal zong a kha an va pakha belte a khan an thuna te chuan hemi akwate te hen an da ta ni
Arab ang ring katia horror film ang hen ken ngai de utla tani so reipok do lo kan pabula chua kang katia ole to na tan chon khati zong khan ni a mo na min lo ti ve nge ka be se